longmi te hian engemaw pui thu na lam ngai thu tak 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 hi an nei ve thina entirnan balhla hi betlaka an ngaia longa an keng lu ngai lo baka sangamana longa chuak thang te hian an zinga mi pakhat tuya han pai thlak phota charle phot te hian sanga an man tam duwa ngain an tina sa thin hle boka thil thalo le na na thlen the ani lem lo boka ma se luya an thil ti thin pakhat ero hi chu a serious in arap thak tak set zo na der thok tak mai ni in zo na der thong tin soi mai la he zo na hi longa mi khan enge mowang a zo tani chuan an kir thei to lo kha zo na kha an bo zui nge yangai ole in ringem he zo na atak nge ya an in zo a longmi te chunga thil thleng tak tak chu kan en ho le ang kumsang khat zariat somni pakhat dai to February ni ruk zing lam khan tlangwal lano pang tak tak pali te chu Pacific tuipuya longlian vaklawa hian an thu a ni akang tha in alum nuam hle a tuipu apol moi nal em a ma se heng mi pali te hian an bulvela thil engma hi an ngai to alova an ngoi thapa anin en kwal de urenga atopa chuan an zinga mi Owen Coffin hi aron rong chuak ta a tuna athala kan hmu mek hi ama Owen tak tak chuani bokani kumsom pariat mi lekani a Owen hi tuya selian ati top theya anwai hian an pali hian tuya selian an ni ber kherkar lian lo tak mai nen taketa selian an ni a an eizon na ber ni thin chu huel ngapui an mana heng ngapui siak te hi an shal thin ani no pangte an ni atangin tuya antama longkhalte anzira heta hian longmi te ti thin tam tak anzira tuna anti tur mek thil serious tak mai po hi anzira veka ataka alati lo ma se akal phung an shevek tuna hian ataka anti atolta zoile dul rain thutak tak mayin zo na chu Owen chuan zot ta a midang pathum te po an thu tak ema he zo na azot chia hi chule an meng phoka an anga tong po tong lo chuan anare tlok tlok maya ri an shiat om chun chu tuifon ri te thithori te ani maya helonga captain hi George Pollard tani a kumsom ni pariat mi ani ve thunga Owen a kazen hi ani nge a George hian ani na taka chuan he zo na hi Owen a siam hi ai tia chana du le a ma se ai ti chuan a chang chuang lo aka a hupa a meng phoka Owen ale midang pahni te chu a en pa boka midang pahni te hi Charles le Barzilai te ani a Captain George hian abulami te en hian anni chana po o ti ani ti asia a o tia an chana tul ti asia Captain George po hian tuna hi chuan du lo hle ma se he zo na hi o tia chana ngaya hewang hian aka hupreng chung chuan o ati ti lantir nan abuta ngawa Owen a chuan long logbook chu ala chuaka akewa ahnung lam phek a olai chu potthla a he phek hi a phelte le a sei ang reng tak in ang vek pathuma a chua a thian te mu ta nan le kang ta a thian te po an lo bu ngawa Owen chu kun le in lekha a phel le a pakhat lek a ma a lekha a phelti aya toy tak mai chu aron la chuak le a Owen chona keng kang le a abulami te George Charles le Brazilai te chu a mu le a an lo bule ngawa lekha them pali anei ta Owen chuan alukhum par chula in alukhuma chuan lekha te hi da khoma a me pol nok noka alukhum chu a thian te pathum ma chuan da ta a Captain George chuan aron ban masabera akuta a hum ri a pakhate te inan potta zela anla enri lo phota an zawa atopa chuan rualin an vai chuan an lekha po chu an kut pharin an ron tilang ta veka abiala an dinga an kut chu alaya an phar theuta a George Charles le Barzilai te chuan lekha them sei pathum kha an pot thewa chuan Owen kumsom pariat mi an Captain George Kazen ni bok chuan atoi ber chu apotta a hele kha Owen an apotti George an Captain hian a shiat vele chuan a auta nilo keiman kha kha ka neyang ti in ma se Owen chuan nilowe he hi thil ni dan turani kata na ni atita thlata
chuan rei vak lova an chi ai po an in beng dai chana Charles chuan long lok buk chula in apot thler ve le a Owen ati dan chia khan lekha sei in ang pahni le toibik pakhat asiam ve ta thunga lekha them pathum che asiam ve to thunga ni a lekha te hi lekangin abulami te chu a hmu ve le a alukhum la in alukhuma da ave le ta thunga ti chuan George le Barzilai te ma chuan alukhum chu ada le ta a Owen chu tuna hena tel ve to lo George le Barzilai te chuan an pota an lekha an kyang ve ve a Charles po chuan la ve le a an pathum chuan a rual chuan an lekha chu an tilang rual le ta a Charles he lekha siam tu hian lekha toy apot fu ve le ta a lekha a hmu chia chu a pai ngala lunga akil lama watla ni na awa kati theilo ti in le lama a thian te pathum chuan lo ngoi renga engemaw chen nuwa chuan Charles po arun in beng dai ve ta he thil hi an ti tran to a top thei an ni to lo dian in hria Charles po in ati turati ve watangai don an vai chuan an in beng dai thei shama Captain George chuan long sira kongkatero te om chu hongin thil sei de omai in tuam hi aron la chuaka Charles chu apeta Charles an he thilaken chia hian Owen lekha toy pot masaper tu khan tuna chuan ngoi thapang ule aron tia an ngoi sa reng chung khan an kuna an vain Owen chuan an dara a khoi thewa he hi thil fer takania in thiam lo om lo ati na ang devin an dar chu a khoi thewa ti chuan Owen chu kalin long top lama chuan avakala avaching chi a tui chua ena Owen chuan tui hi angai na ema ama pa ngei tuya chi swala thi ma ni se tuna athil ti me ka po hian in chuan riau na anei ve a longmi tuya eizong te chuan tuna an thil ti me hi an sheveka a rules adan po an shevek ma se ti zen lo ani chuan tuna chuan a role pui berati me ka in chuang rut tak chungin tui en pa chuan a khabe chu long to pa chuan a ngata ti chuan Charles chu a hun ta ti in ava signal ta Charles an Owen a in ring ti a hmu chuan ava pan ta a thil in tuam a ken nen chuan Owen a hnunga chuan a ding ta a thil ken in tuam na chu a phela he a thil ken hi rifle ni in Owen a tukhuma atina akap ta Owen a chu atlu ngal topa athi ngal chu vele akap tu Charles chu a hnung zonga kalina tlua a aw boka a thil ti zo chekha a oi theilo ma se ti an tum to a ti lo theilo ani si ti a shevek George an captain chuan a cousin Owen a thi ti alo mu ve boka an na tak zeta ma se he thil hi a to pan thlena tul ti an shevek boxi nen George po hian ati tur ati ve tul don ta chemte ron la a Owen a lu chu atan ta ti chuan Owen a lu hi an ma ni lo lam hoi zongin ada a ataksa chu chan le in a thian te chu a sem ta den dena ati te chu thatta ka chanin an longa hian me an siamin an ro thei reng ti an hria ma se an ngak thei to lo an engal zunga tunari an hriat om chun chu an pathumin Owen taksa an zaya an eiri chungzong chu an ri hriat om chunani an hmui hmul te chu a sen zo veka zona atira Owen na zo kha longmi tena zona zonga an hlau berni in he zona hi chiatna le emergency an to chang chia an zo thin ani a dam kho chua an in rin to lo rum huna chian in zo thin chu tu ber hinge thidon ti zona ani bera pakhat athianga midang zongin dam kho chua theina an nei pha don ani atira Owen an le khatoi te bera po khan ama khathi tur ti hlum tur ataksa in petur ani tina ani a chuan round ni na a Charleson le khatoya po khan ama kha ati hlum tu turani tina ani February ni rukum sangkhat zariat somni pakhata he zona Owen na zoni hian thathum lai luya hian an boin an tang to a ngapuin an longa beiwanga ni a midang po he longa chuang hian oma ril tram waka thi te an oma aladam ten hengte hi an ei zela ma se February ni ruka khachuan eitur pakhat ma an nei to lo anarila tram lutuk heta che hian longmi te hlau em zo na kha an in zo alo ngai ta ni
Owenan ataksa a in pek tak nu atanga ni som pasari aliam le hian lungdangin an lung hi aron muta hlau mai an longa hian Charles le George te chia hian lo om to a Barzilai ro ril tramin alo thi to a Owen ataksa an ei atanga ninga nuwa khana lo thi vele ta dai ani George le Charles te hian Barzilai hi an ei vele awanga dam kho chuak sham an lo lani a hetia longdangin an hmu hian an longa hian mihring ru ro lo om nuaya George le Charles te po an din hmuna lo thalo em a long top ve a an lo boka mihring ru chu eitumin an lo be ngata an cher che em a an sam le hmula sei boxi ti chuan an longbula he longdang te an va thlena va chan an tum lai te hian Charles le George te chu lo ma hnekin an lo hlawa an a zo to ni ber ni som kwa pali lai tuipuya tangin thilrap thlak tak takan ti in an tonga an thian te an ei ringot po khan an ril ru ngong na sadon lutuk ma se George le Charles te hi chan chho an ni a ei tur te an pe an ti fa ya an ril ru po ron pa ngai chhoda chan chho an ni po an lom tak zet an chan chin hian khovela deng chuak ne em a Herman Melville po in he thil thleng be chan hian novel Moby Dick ti kha azia kaloni Moby Dick de chan po hian film de po siamani a endu tan chuan YouTube a po hian endu ro om nualani Henry?